Awle vawiin hi ehh Isaka Thenzawl mibo zawn thawh ngana a ni a hei ehh RV lam pan tur hian ah khitah a thawh kan zawn tanna tur hmun pan tur hianin Thenzawl khua pick up hianin a thlawnin ti hian ehh bo zawng tur te a hruai a. Hian pick up eng emaw zat in a rawn dah chho tawh a ah nimin khanin mi zanga chuang mah kan thawk chhuak a hei vawiin phei chu kan tam leh zual deuh zawk niin a lang a ni nimin ah khan engmah ah a hnu hma emaw hmuh a awm lo va vawiin ah hian khi ti lai. Tlang zawng zawng khi tuam thlaiin a chhuk zawngin heti lai a dai khaw dai vel thleng khanin a bo tanna thleng khanin dap thlak leh tura ruahman a ni. Tihian an chho zel dawn a ni. Khi tilai thlam kha kan pan dawn a thlam atang khan kan intlar thlang a. Nula tlangval nu leh pa upa tak tak thlengin te an rawn thawk chhuak a thahnem kan ngai khi mi tlang zawng zawng khi lawmi kan tuam chhuah tur kha tlang a bo na leh a hnu hma kan hmuh na vel ho a hi tuam chhuah tura vawiinah hian ruahman a ni a hetah he lampang liam hemi tlang hian a hliah. Thawk chhuak pawh vawiin pawh kan thahnem hle khawp mai a a zawn thawh ngana a ni a. Awle hei tunah hian a thawh ngana zawng turin heti lai ah lungrang thlam kan han thleng leh ta hei. Thawk chhuak hi kan that kan thahnem leh khawp mai a hei heti lai hian kan inhmu khawm ang a kan intlar ang a pu thangkhawi lai vel hian nge kha zawn tur an tih lai ruam te hi aw heti lai pu sailo a lei let hnar a bo na a kal chhoh na nia ngaih leh umm a nawr lirh hmuhna thla vela kha a hu ho in intlar in chip chiar leh deuh zawk a dap chhuah kha hotute ruahman dan a ni thawk chhuak pawh kan thahnem leh khawp mai a vawiin chu kan hmu ngei tawh ila tih a chak awm khawp mai. A hei pu zawna te pawh. Mahni remhriat dan dan a kal mai lovin hian kan inzak khawm ang a, helai atang hian hei kan hruaitu kan PCP ten nakinah kan chip chiang taka dap an tum a ni. Tikhan kan hah a, chho zawngin kan kal a, han chawl vang vang phawt ila kan innghak khawm ang a, chutiang chuan a huhoin ruahmanna awm sangin kan zawnna tur lam hi kan la zawng dawn a ni. Kan VC te pawn tir atangin chawl bik lovin. Upa Lalding Luaia tawngtaina hun la hmang dawn a ni. VC te pawn min rawn tawi awm reng a, YMA hruaitute VC te pawh chawl bik mai lovin. Tunah hianin kan innghak khawm ang a tumah mahni remchan dan anga kal lovin tih kha Ruahmanna a ni. Awle hei tunah hian kan inhak khawm mek a. Khawthen awm te chuan rawn hnatlang a. Helaiah hian kan innghak khawm ang a, kan. Kan kal dan tur hetiang hian ruahmanna chu committee chuan an siam a, Phaipheng kawn piah deuh hlek atangin Valupa ram chin tia karah an intlar ang a, a karah kan awm phei vek ang a tikhan keimahni hmazawn theuhah inkutsuih phak zelin kan chhuk thlang a, ama lirteng a nawr lir kuang kan hmuhna zawn mual te kan la fan lo kan tih ang chi a kha dai chhuak tawpa kal kan tum dawn nia. Chutiang chuanin he khutah RV ah kan chhuk thla ang a, chulaia kan la hmu lo a nih chuan kan hotute leh val upa te khawtlanga mi pawimawh chiah te khan han rel leng a tih dan tur awm te an la sawi leng a ngai chang ta ila a tha ang e. Vawiinei hian hmanhmawh lovin uluk taka zawn kan tum ang a, hei YMA danah chuan Neih loh lampang atang pawh hmutlang an rawn thawk chhuak a. Vawiin bakah hian ni hnih kan la nei a, amaherawhchu tlawmngaia chhuak te zarah vawiin neiah hian hmuh ngei kan inbeisei a ni. Tin, kal dar miah lo ila kan kal chhuah hmain kan upa Laldingluaia'n tawngtai hlain min thlah dawn a ni. Tunah hian nula leh tlangval ten kan innghak khawm a lungrang thlamah kan thahnem leh dawn khawp mai a kan thu darh deuh bawk a nimin khanin mi zanga zet zet tur chu kan thawk chhuak a ni vawiinah pawh hian hei ih kan tlem chhe dawn lo tin neih loh te an rawn thawk chho bawk a a lawmawm khawp mai khaw thenawm te an tlawm ngaihna an rawn lan chhuah tir thin a. Hi ti lai te a then an chawl a tunah hianin inthah khawm tur hian nichin an puan ang khan aw nichin an puan ang khanin ih tumah kal darh lo va kut insuih phak deuh thaw a kal a heti lampang mual eh mahnia a tawlai a nawr a nawr lirh vel hmuhna kha. Khutah a bo tan tirhna a pen thlakna RV hmasa ber thleng khanin tuam thlak leh tura ruahman a ni a. Helai hi ka chumi a kan tuam zawh tawh chuan helai hi chuanin bei kan ti dawng dawn tan a ni. Hei sakte hi a mak khawp mai a a bo dan hi. Saw tilai mual thum piah velah sawnin a nawr lirh kha hmuh a ni a. Amaherawh chu a chapal hi a la hmu chhiah miah lo nge ni chapal hi kan la hmu miah lo mai a hei hi ah a zawngtu tam zawk te pawhin a mak an ti a ni a chapal hi hnutchhiah a awl teh lul nen tih kha sawi a tam khawp mai a hei chuvangin ih heti lai thla hian nimina kan sawi tak ang deuh hlek khanin a lirteng hnutchhiahna atang khanin a nawr lirh hnutchhiahna atang khanin. Chho tawh lo hian a chhuk thla leh ta char zar mai nge ni ang tih te kha Hi ngaihtuahna a awm thei a, amaherawhchu khu lampang pawh kha dap khat viau a ni tawh a, a bei tih dawng nan emaw helai mual thla hi kut insuiin ih Thenzawl leh a chheh vel tlawmngaia bo zawng ten vawiinni ah hian kan zawng nawn thla leh dawn a ni. Tunah hian kan in nghak khawm a sawi tawh ang khan hruaitute thu leh hla kan nghak mek a engtin nge ruahman nan siam chuan sawi tawh ang khan saw ti lampang ral ah mual hnih thum velah sawnin a ke a motor ke a lih a lih a nawr lirh ke kha. ih kan hmu kim a chuan helai hian paiva te an rawn kal ta sela he lampang hi kal kha a rinawm khawp mai a niminah he lampang hi ih dap chhuah a ni tawh a ih sawi tawng khan saw lampang zawng zawng saw kham kha a ni a kham a awm a tin a lu lam hi kham vek a ni bawk a umm chuvang chuanin helai hian a kal chho tlang zel a nih chuanin. Kham a chetsual theihna chance pawh a awm a mahse hei kham hnuai lampang te pawh an dap nasa tawh a engmah hnu hma hmuh tur a awm chuang lo va ah hnatlang te ah tilai te hi kham hnuai ni min a kham hnuai dap tu te an ni a hei. Kham lampang puk te pawh an check viau a rinaiin puk a lo tam lova te an ti a ah chuvang chuan khang khung lai vela thu ni tawh loin tun tumah hi chuan sawi nawn leh thin ila he lampangah hian ban invuan phak deuh thawiin intlar thla ila khutah a bo tan tirhna lei let zawl pu fai lo a lei let zawl kan tih thleng kha. Thlen thlak ni sela chutah chuan rv kha a lo awm bawk a ni. Hmeichhia putar ah thlengin rawn thawh chhuah a ni a ah upa tak tak te pawh hian rawn thawk chhuak a zahawm khawp mai. Kan khawngaih tlang a ni. Hei nula te pawh an bang chuang lo rawn thawk chhuak a ina han awm mai mai emaw puan han tah te kha Thenzawl tan pawh Thenzawl hmeichhe tan chuan puan tah kha na pui ber a ni a puan han tah bik leh kha nuam lo an ti ania nge hei ti hian an rawn thawk chhuak a. Tin, a zawngtute ngei pawh intihpalh theihna lakah kan him theihna tur atana Pathian hnena min hlansak turin i lo sawm ang. Lalpa kan Pathian duhsak nang min hmangaihtu. Kan nau, kan fa, kan lainat em em sak te chu Pathian ni atang khan a awmna chin hre mumal loin chhungkhat then rual te nen zawngin vawiin thlengin a awmna kan hre ta lo a ni. Nang lei leh van lal ber chuan engkim i hria a, thalai rual te nu leh pa tar chak lo te thlengin vawiin thlengin amah zawngin hun kan hmang a ni. Nangin min pui la, mihringin a kan tih theih chu kan ti thin. Kan beidawng a ni. I kutah kan rawn tlu lut a, nangmah kan rawn pan tawp mai che ni. Vawinia rawn kal te hian theihna leh taimakna te kan nei zo lo fo thin. Nangin tu emaw ber hmang hian he kan nau. Hi kan hmuh theih ngeina turin a hmanrua hman turin vawiinah hian kan rawn chhuak khawm a ni. A te ber atanga lian ber thleng hian i hmanrua i hman theih turin kan inpe a, thuawihna nen, taimakna nen vawiinah hian kan rawngbawlpui hmu ngei thei tur hian nangin chakna te, rilru thianghlim te tum ruhna te min pe ang che. I khawngaihna kutah kan inhlan e. Kan kalna hmun apiangah harsatna min thlen thei. Min tina thei lakah te min hum la, Aw Lalpa kan Pathian, an chhungte rilru hrehawm tak leh mangang taka awm te, heng ramhnuai pika thalai rual vak mawlh mawlh thin te hi nangin min awmpui la, nangin vawiinah hian hlawhtlinna thar, hmasawnna thar min hmuhtir turin i khawngaihna kutah kan inhlan leh a ni. Kan tih theih tawk kan tih te hi nangin mal min sawm la, i hmanrua hman tlak ni theuh turin kan zai hian vawinia I sak atan hian nangin min hmang theuh ang che. I khawngaihna kutah kan Lalpa duh tak Isua Krista hmin kan rawn inhlan e. Amen. Hei tunah hian kan kal chhuak dawn a, a hnatlang pawh kan thahnem khawp mai. Tunah hian ram chungchang hria ten ti hianin ruahmanna an han siam anga tisawn. An kal dawn a ni. Inchhuah leh taihmakna te, felna te hi inchhuah leh hram hram teh ang tih kha kan sawi duh leh lawk a ni. Tunah hianin ah kan tuamna tur val upa te leh ram chinchang te ten hre deuh ten a intlar dan tur ten han ruahman a hei heti lampang hi a ni a hei. Saw ti lai chuan tichuan ruahman han han siam phei ang a chu an ruahman na ang chuanin helai mual tha thui tak mai hi khutah khawdai thleng kan bawh thla leh dawn a ni. He tilai a piah mual thumna vel saw ni tain ka hria sawlai saw a nawr ler kan hmuh kimna hmun kha a ni a helai leh a piah phei thlengin ah inhmuh phakin kan intlar thlang a kan zawng thla dawn a ni sai ngura pawh a upa puia hian intar turin hei kan insiam tan dawn a ah kan pian tumah la luh loh tur a ni a kan intlar phei ang a umm a dawt leh ngai tawh lo turin rinhlelh awm thei tawh lo turin umm a a dawt leh awm tawh lo turin. Chip chiar taka dap chhuak kha kan tum dawn a ni hei tihian kan intar phei dawn a ni. Aw tah sawn tichuan kan intar phei ang a helai mual a ke a nawr lirh ke kan hmuhna. Mual kha dap thlak kan tum dawn a ni mual thum mual li mual nga vel lai ni tain ka hria tihian hei thawk chhuak hi kan thahnem khawp mai saw sawtah sawnin eng emaw zat an intar phei put tawh saw ah inhmuh phak tawk ban phak tawk a kan intar thlak chuan hemi a bona nia lang. A kal chhohna nia lang mual ho hi chu kan dap chhuak hneh hle dawn tihna a ni. Hei hmeichhia pawn hmeichhia ka ni e tih tum bik tawh lo thahnem kan ngai tlang a ni kan khawngaih tlang a ni ang e. Kan la tam khawp mai a hei an rawn la saw tilai sawn an rawn la thlen belh zel bawk a. Vawiin chu lung te pawh a chhe rum rum mai ni ngana a ni tawh a dan angah chuan ni sarih ni hnih kan la hma bak a ni chuvang chuan vawiina kan hmuh dan leh hnu hma kan hriat leh dan emaw hianin kawng ro thil tak a su leh zual tawh turah han ngai phawt mai la. A lo ni thei tak ang a aw. Hmeichhia pawn helai mual tha hi an kal thlak chuan he tha ve na tham tak a ni hei then nimin ah te ani nili chhung kan zawng tawh a hah pawh sawi lovin tihian mizo tlawmngaihna a ngaihsan awm a mizo nih hi a lo nuam hle a ni tih kha ih a hriat nawn thei a ni tihian sawi ang khan saw saw tilai sawn tihian a intlar phei zel tawh a thui tawh khawp mai. Focus. À. Ừ. Kan hmuh ngei kan in beisei tawh a. Thawk chhuak pawh kan thahnem leh ngei mai. Saw rawn thleng chho an awm zel bawk a. Umm kang hmun atang mi 30 chuang zet a tiin ka hria rawn thawk chhuak tha hnem khawp mai a kan khaw thenawm tin buangpui neih loh te an rawn chho bawk a umm. Pute te pawh hmuh ngei a tum niin a lang a kal vel dan atang hian khan khaw thenawm atang te buangpui neih loh kang hmun tih te nimin lamah pawh sailam lampang eng emaw zatin min rawn zawn pui tawh bawk a. A in ti lawmawm hle mai. Kan kal nguah nguah phei phei nguah nguah tawh mai a. Aw. Kan tam ta khawp mai vawiin pawh hei leh pek a na nimin ah engemaw zat kan thawk chhuak tawh a umm ah hei kan rawn la phei zel a rawn la thleng chho te pawh sawn la awm zel a ni hnatlang tur a rawn thleng ah umm ah hmuh ngei kan tum tawh dawn nia nula te an rawn thawk chhuak a ni ah saw phei nguah nguah tawh a chhuk thlak tur an tih hma chu chhuk thlak loh tur tih kha a nia a rual khai deuhin ih kan kal tlang dawn kan chhuk thla tlang dawn kan dap dawn a ni hetianga kan hmu tawh lo a nih chuanin heti laiah chuanin eh beisei a bo deuh dawn tawh tihna a ni umm ah jersey a kan zaithiam te pawh an rawn tang hle a ni umm hmuh ngei ngei tumin theih patawp kan chhuah dawn a ni a hei kham kar lampang. Lut chhuak tu pawh a ni a umm so hei tunah hian intlar turin kan la phei nguah nguah mai a umm hei. Hei he ti lai hian sang sanga leh ah tunah hian kan intlar a. Hei tunah hian intlar hmur mai a. Saw sawtah a vawiin chu tih tak zetin hmuh ngei tumin kan intlar a ni heti lai mual tha velah hi a nawr lirh te kan tharna vel kha a ni a he tunah hian la kal zel a hei lai tlang dung hi chu sawi ang khan kan dah tha thei mai dawn niin a lang a ni ka pu te ho pawh kum upa lam tak tak te pawh awm mai mai an tum bik lo ropui thin khawp mai. Sawi tawh ang khan hei tuna kan intlanna tur chung hi laia lu khi kham kha a ni a kham diam kha a ni vek tawh a chuan a hnuai velah hi nimin ah te nimin piah lamah te ah dap a ni tawh bawk a engmah hnu hma chul hnu emaw hmuh tur a awm lo va heng lai thla hi chu kham thuk tak khu kha a ni tawh mai a ni. Chuan hei a awmzia bera chu tlang tlang chhip atang hian a bona zawn mual tha zawng zawng ah khan intlar thlak a saw ti lai thlam awmna atanga a lirh ken hmuhna hmasa bera thleng khan zawn awm vela thleng khan tiang kan intlar anga. Kan zawng tha dawn a ni. Heti heti hetianga kan beidawn tawh chuanin helai velah hi chuanin a awm lo ah a ngaih theih ang a, a kalsan ngam dawn a ni. Helai velah hian eng emaw zawng takin beiseina a la sang a, khutah khaw hmawr dai tlem thlengin an hmuh tawpna ber thlengin ti hian dap thlak leh kha kan tum dawn a ni. A hei pu chhana pawh hmuh ngei a tum niin a hmelah tih tak zet nan ang e. Kan intar phei put a, a thenin a kham lampang ten han thlir thla leh a. Hetiangah hi chuanin beiseina te chi hrang hrang sawi eng emaw hi a awm duh a. Saw tilai saw saw intar tawp ber na niin a lang. Tihian. Hetah an hotute an an ni pawh hmeichhia nih avanga chawlh mai mai kha an tum lo a ni ta hian an ngai a hei a pute ho pawh. Chawlh mai mai thingpui lum ngawt khan lo tum bik lo. He tilai helai hi kan intlar tawpna ber tur chu nih hmel ta tihian khutah RV hmasa ber thleng kha umm kan dap tha dawn a ni saw khat mawi tawkin kan han tawlh let leh ang kan han insiam rem ang a. Ka tawp chhuahin vawinia hian kan zawng ang a tuna kan intlar dan anga kan beidawng tawh anih chuan helai mualah hi chuanin kalsan te pawh a ngai tawh dawn niin a lang a. Patlang thawk chhuak bo zawng kan thahnem leh kher mai pawhin pawh hei. Aw kan sawi ang khan tlang lu zawng zawng hi heti lai zawng zawng a hmawr tawp a hi kham vek a nia chuan sawti a phei zel a thlan mual piah vel te pawh kha kham a nia tih heng lai vela hi ih a khan te deuh ten an dap chhuak tawh niin kan hria an kham hnuaiah te pawh khuan kal chhuah tawh a ni a chuan. Engmah hnu hma hmuh a ni lo a ni tih kha kan han sawi nawn leh lawk a nih chu. Tunah hian hei kan liam thla dawn tan ta a umm kan liam thla dawn a hei kal sung sung mai a hetiang a kan chhuk thlak a kan la hmu lo a nih chuan. Helai hmunah hi chuan a beidawn thlak deuh tawh dawn tihna a ni. Tihian kut insi deuh thawiin ih kan indaih phei a, helai mual zawng zawng tuam thla tur hian a bona hmasa ber leh a mal a lir teng a nawr lir ke hmuh theih hmuhna tuam thla tur khan tihian a kham chhengchhe deuh laiah pawh theih hram hram chuan kal tur a ni tia infuih tang tang a ni. Awle tikhanin kan kan chhuk thla ve ang a khu umm sawi tawh ang khan umm kan la zawng zel dawn a ni vawiin hi ni ngana a ni a sawi tawh ang khan ni hnih ah mizo danah kan la hma bak a umm chumi chhunga hmuh ngei kha kan tum a ni. Tikhuan kan hmu thei em aw sawt a saw saw tisawn kan intar phei diat diat a ti hian aw kan in zui thla a ni kan dap thla dawn tihna a ni hmeichhia te chu mipa te kiangah awm tura tih an ni a a chhan chu Kawng bo theih a ni. Hei Lungrang ram hi ih sawi tawh ang khan mual in ang tak tak mai a ni a, kal ngai lo tan chuanin bo awlsamna a tling a ni. Umm a kan nula te pawh an thawk tha e. Tihian kan zawng thla zel dawn a hei hi phul rawng hmun kha a ni a kan sawi fo a thlangah khuan a lirh teng a nawr lirh kha hmuh kim a ni umm tihian kan intlar thla a inhmu thei vekin banin suih phak deuh vekin. Aw saw ti laiah sawnin an intlar bawk a umm. Vawiin kan zawn dan chu a dah a rapin kan rap chhuak vek dawn niin a lang a ni. Hmeichhia chu an han ti deuh tap tap tawh a hei tihian kan han intlar phei phiat phiat a saw saw ti lai te saw umm tisawn kan zawng thla a ni hetiang anga e rinhlua pawh umm hmu ngei ngei rawh rinhlu aw umm. Ka awm ve saw saw tah sawn tisawn hnim karah pawh ah hnah thial hmunah te mahni hma zawnah kan chhuk a kal khawm let let lovin tihian kan dap thla zel a ah hei khi ti lai khi lengkir a ni a hel a ngai a lengkir te lah aw kham khawk rawk zet mai a awm a tihian khi chung lamah khian an rawn intlar thla bawk a heti lai atanga tian hel deuh hi a ngai dawn a ni lai hian kawr a awm a. Chhak lamah te hetah sir lamah sawn an awm bawk a chaw. Hetah kha lampang kha kham tho ami kham tho maw aw ani chuan kawr atanga chhuk deuh chi hi ni hi a hei helai hianin tuikhur tha deuh mai a awm a tui inpahin tah hianin kan han chawl khawm a sawi tawh ang khan tlang a chung lamah khian arh pah sela tlang hi zuih thlak avangin ah min sawi khawm lo thei lo a tihian mual zuih a zuih thlak tlang hi a zuih thlak zel avangin heti lai hianin kan han inhmu khawm deuh rawp a mi tam tak chu saw lampang sirah sawn an la awm dawn tih kha a hriat reng a. Nula te hei upa tak tak te an awm a. Min sawi khawm lo thei lo a ni a mual awm dan hian. Sawtah saw. Kum lama upa tak tak tawh ka pu te ho pawn eh ih RV lama ei rawng lo bawl mai kha an ti bik lo a ni hmm sawm ngaiin an thawk chhuak a hei an ropui khawp mai an thawk engti lai kham khawk rawk karah hian an kal a. Awle tunah hian kan chhuk thla a heti lai a RV kan thleng a umm vawiin atan chuan hei kan hmu hrih lo a ni e leh a khi mi tlang khi thing khian a hliah hlawm a tlang khi aw kan suar tluan tha leh vek a inbei tih dawn nan erawh chu tun tum chu ah engmah hnu hma pawh kan hmu leh ta lo a ni e tunah hian hei umm. Dal te eiin chawchhun kan pak dawn a. Hei upa tak tak te umm kum sawm a chuang tawh kum sawmruk dawn dawn tawh te pawh a ni ang hmel en chuan an rawn thawk chhuak a an zahawm thin hle mai heti laiah nula ho in ei an siam a tin nula thenkhat te ramhnuaiah an park lut ve bawk a. Tihian he hei upa puia pawh chau tawh a ni. Zawng ve le mi. Umm. Hei tunah hianin hei upa tak tak te in min rawn tel pui a zawng bawk a sakte hi kan lainat tlang a nia nge tunah hian vawiinah pawh hian thawk chhuak hi hei kan tam khawp mai a rv hmun a ni a lai hi a hma nimina kan rv kha chu khitah tlang chung. Lungrang thlam kha a ni vawiin hi a thawh ngana a ni a kan mi zawn sak te hi kum 16 mi a ni a. A chapal te emaw a thlauh tur a thlauh kan hmu miah lo hi chu. Ah hrilh chu a ti hai ang reng khawp mai hetah a luai te pawh hei an chau tawh a ni la na piangin a bai bai a ni ah. Nula te hmeichhia te pawn heti laiah an chawl a then dal an hawp a. Tlangah khian a thenawm hnufual pawl chu an la awm tho mai thei a ni heti laiah. RV ah tunah hian dal an siam a. Tha thar a a zawn dan ngaihtuah leh a ngai dawn a ni. Nula ten heti laiah hei ei an siam a. Vawiin chu a beidawn thlak leh khawp mai tunah chawhnu lamah hian phul rawlui lampang pan tur a ni a nula tlangval tlawmngai ten phul rawlui lam kan pan leh dawn a ni an la thahnem khawp mai a tin khaw thenawm a atanga rawn kal te pawh min ṭin san hlawm tawh a ni an awmna hlat deuh avangin tunah hian dar hnih bawr vel a ni. Khi lai tlang khi lungrang tlang kha a ni a vawiin nia kan kan tuam thlak a kha a ni ti hi chuanin helai tlang vel bawr ah hi chu eng emaw palh thut a awm a nih loh chuanin beisei a bo ta hle mai a amaherawh chu tlang let liam lampang erawh hi chu a colour in awm ta ber ta niin a lang a ni vawiin hi saktea kan zawn thawh li thawh ngana a ni awle khati zawng kha vawiin atan chuan han ni leh phawt mai teh se a thlir tute khawngaihin sakte atan ah kan hmuh leh ngei theih nan milo tawngtai pui turin kan han ngen a che u.